Umm Aizawl veng hrang hrang fang phei ila a tha ang chaltlang lili veng atangin an chhuak chho va Zohankaw bul aw technical wing office atangin an chhuak chiah a chak lawkah khian transport office a awm a umm transport office gate chho chuan an pel chho a. Gas dawr te atm hetah sericulture sericulture office bul an thleng chho a kan hmaah scooty lo tlan a tlan leh pel lem lovin um chho char char ta ila a hnungah zui chho zel ta ila. Chuanin Kuala Biaksang te in bul lawk an inpel chho a helai kawi tak hi fimkhur a ngai khawp mai a kawi ulh ve a fimkhur lo taka tan chuan insuk palh pawh a awm thei a hmanah pawh motor lian leh motor lian an lo in su palh tawh a helai tak pawh hi. Mizoram Board of School Education peng pawh hi fimkhur ang ang khawp mai tichuan hei bike pengah khan chhuk thla a kan hma mi chu signal light a pe a hma scooty nula khalh a lian chu hei a signal light hi theihnghilh a nih hi zui thla zel ang helai thla hi a chhuk ang reng khawp a. Gear lianah fimkhur taka tlan thlak a ngai a helai thla chu S C R T diet peng thla kha a ni a ramhlun a pawh thla ang a helai thla kawr vel hi chhuk thla khawp mai a fimkhur thlak ngai hle chuanin. Helaiah hian khi lamah khian ramhmun veng hrang hrang pawhna tho kawng a tlang phei leh a helaiah hian main road a lo awm leh a peng reng a zui zel phawt ila kan speed hi kan speed hi tawk chiah a ni exer la te pawh an tawk leh a kha. Lockdown lockdown lai pawn ahh exer lak pawimawh a ni Aizawl North College chhak lamah dik lamah a awm a an thla fel leh chiah a ramhun ramhun an tlan phei char char a. Partial lockdown a ni a lirthei tlan pawh hi a tawk vel chiah e a thawl nuam tawk velah ngai ila. Helaiah hian vei lam ah hian L H Thar Enterprise niin ka hria aw. Inverter tih vel maw electronic store tih vel chuan industry peng lo chhuk thla a lai pawh hi fimkhur a ngai khawp mai. Lai hi Yamaha zawrhna aw Yamaha bike zawrhna a nia vei lamah ding lam kawr hi Ramhun Indoor Stadium a ni a. Chuan petrol pump petrol pump a awm leh a. Lai kan ding lam tlang chho hi P W D mual an tih thin quarter hrang hrang awmna thin kha a ni. An phei zel anga helai kawiah hian vei lamah L R M hospital umm L R M hospital an pel leh chiah a helai ruam thla vel hi ahh lung inphah thla pial tlep thla. Bawr vel kha a ni a kan chhak tlang kha hetah Laipui tlang min vak na lai zawn kha a ni helai bawr vel hi helai bawr vel hi pialtlep pialtlep lung inphah thlak la tlang bawr vel ti mai lah a ni a. Ramhlun bawr vel hi lei min leh ilo vel kha a awm fo thin a tun hma pawn hma lawkah sawn city bus stand a ni a tunlai chu bus pawh hian tlan vak lem lo a. City bus hi chu tlan lohna a rei tawh a hmuh tur pawh a vang hle a ni Mizoram cotton mills Mizoram cotton mills an hriat chhuahna chu in sang deuh a sak kham kham a in sang deuh a sak hi min hriat chhuah tir a Mizoram cotton mills hi lar khawp mai. Chanmari kan thleng phei tep a hi sela helai dawr hi a ko a sang ve khawp mai. An fang phei zel ang ati a ni sawtah bazar lamah an tlan phei ang. Zo plus bawr vel kha a ni a ngai hi chuan mrf treasury office ding lamah tin a pawimawh awm phei chhuah tawh mai helai chu chuan mahni a ri vek ang tawh a tin exer la te pawh an awm leh ta exer lak te chu free deuh thei se la a tha tawh viau a ni umm chuan mahni kawn chhuak phei tep a chulai saw chuan mahni kawn chu ni mai tawh a. Chuan Marikawn traffic point kawng chungah phei ila aw chuan Mari biakin bul velah kan awm mek a. Hrangbana college kan hmaah a lo sen vung a kawng chhak lamah McDonald hill pan chhohna ding lamah a chho a an tlan tlang phei zel ang a chuan Sony zawrhna hmunpui te leh hmun hrang hrang lar ah sunflower te. New Life Hospital kan thin kha helai bawr vel hi a ni a he manager kan tih ah khan a inchhung lut ta vek kha a ni a Mizorama K F C awm chhun hetah a chhakah car zawrhna te ding lamah Vanglai office leh thil chi hrang hrang pawimawh. Trinity Hospital ti mai la an entir na thin te kha dik em aw hre lo a zarkawt zarkawt phei a ni ta ani ani lo lo te pawh kan sawi ange dawr pawimawh tak tak ah part motor park dawr helai phei vel hi tam mai inhawng vek sela chu helai te pawh hi pui tham tak a ni e motor part bike part zawrhna te nia zarkawt traffic point kan thleng a tunah hian. Zarkawt traffic point hei traffic signal light te hi an dah tawh a amaherawhchu kan la hmang vak lo a kan la hmang thiam vak lo a a ding mawi ve rih mai mai a ni vei lamah Pu Lalthanhawla in awm a. An phei zel a Millennium bul an thleng ta a kawng aw ding lamah sawn saw Millennium Center a lo inhung duah a vei lamah Presbyterian Kohhran Biakin Dawrpui vei lamah a awm a Flora Glamour Flora hotel a awm leh a an sak lai hian bazar tur emaw te kan ti vel mai mai hotel tur kha a lo nia dawrpui phei Israel point Zion street chho an leh pel phei a aw an pel phei a. Ti mai ang dawrpui phei an tlan phei mek a ni mihring kalna tur hi siam tha khawp mai hei hi chu an ti fuh hle mai fuh tak a ni helai chu tun hma kha chuanin a motor nena inveng reng reng khanin kan phei a tihian tunah chuan an hun thap a mihring kalna pawh hi motor leng khawpin a zau phei a ni. Car te te chu leng khawpin a rinawm a a then lai chuan umm bazar bung kawn kan thleng phei a bazar bung kawn damdawi zawrhna bawr vel te tam mai helaiah hian hospital a hnai a. Helai vei lama tana vei lama lungrem hi chu a rei tawh ngawt mai hring phei hmur mai a sipai pawn an tifai tha pe tawh lo te pawh a ni maithei a hring phei hmur mai a ar peng cinema a awm lai chuan ar peng tih kha a ni chhuk dum dum thin a ni cinema en tur kha. Zodin square bawr vel thleng phei tep a aw sipai tan chin peng te pawh mandir lo de thut mai khi a sen a hring inchung awm khi mandir sipai mandir Lamual gate pui kan thleng ta. Lamual gate pui ehh State Bank of India S_B_I main branch ding lamah Solomon a umm Solomon's cave an tih bazar pui ber thin kha nia millennium awm hma chuan transport office te umm Vanapa hall te intlar phei a indawt phei a chuan treasury square kan thleng a khulai thlangah khuan a zawn ah khuanin assembly assembly house te a ni thlang a tin D C office kha kan hma lawkah khuan a awm bawk a dar inpui a awm bawk a ni. An office pui ve ber lai a ni a Mizo fat Mizo fat an leh pel thla leh a sawn kha tah an lut thla a Vanapa hall hnuaiah kawng te reuh te an lut thla a. Mizo fat petrol pump an pel thla chiah a. Helaiah hian motor lian deuh pawh sumo te pawh tlan se ling thla zel mai a ni motor hi a lemna hi tei ang reng khawp a umm temple square ah an dak khat a temple square a ni a ruku salvation temple square chutah umm vaivakawn road lamah te hian kan tlan thla dawn a ni. Vaivakawn road tih mai ila MZP road te pawh ti ila a dik tho ang Sairang road te pawh ti ila a dik lo na awm chuang lo umm tui kual bawr vel thla kha kan chhuk thla ang helai veng thla indawt dan hi tui kual thla te ahh Dinthar te Dawrpui veng thar te ahh a indawt thla a ni. Motor a thawl a tlan pawh a nuam khawp mai traffic jam tih vel kha a awm lem lo a thing zai tih vel te mau tih vel te kawng chhak lamah kawng a intlar thla a. An thlang lawkah khuan lungpui chunga in sak awm phal loh nan an hman tak Mizoram Cotton Mills te nan sak thin kha a ni em aw a kha umm i dawng te luah thin kha kan thawhpui te. Helai bawr vel kawng chhak lam hi la awm khawp mai a lungpui chunga in sa kan tih mai thin kha a ni a lar pawh lar phian a ni. Helai thla hi hospital civil hospital zawn thla bawr vel kha a ni a. A chhakah khian a chho zawnga one way a chho zawnga bung kawhna chhuak chho vai kawhna atanga bung kawhna chhuak chho kawng kha a awm a ni. Kan hma inphur te chu scooty in saigul an phur a ni saigul an pawm a an bawr hle mai. Naute ta tur a ni ngei ang a hma lawkah khuan health department office a awm a tlem kan tlan thla ang aw khawlai thlang lama kan hma lawkah ahh kawng thlang lama vei lama building lian pui khu health department health department office a ni thin a dawr te hi chu inkhar a tam zawk chu hei inkhar a ni. An hma lawkah hian health department bul lawkah hian Aizawl West College Government Aizawl West College a lo ni leh mai ta a Apex Bank nen a in ep chiah a Government Aizawl West College kan kal tlang mek a hei vei lama mi building hi a ni a. Henglai thla vel hi Dinthar peng bawr vel Dinthar peng bawr vel kha a ni a helai pawh hi fimkhur a ngai khawp mai peng thla tur hi. Rawn lawr leh hlawl thin a, helai hi a zim thei lo hrim hrim zau pawh a zau tawk viau a ni ngama tawkah. Dawrpui veng thar bawr vel a nia. MS Bajaj ni thin mahse Bajaj bike hi hei tuna kan khalh an tlan mek na hi Bajaj Avenger MS Bajaj atanga lak chhuah kha a ni a MS Bajaj pawh a awm leh tawh lo a Bajaj company hi Mizoramah hian inro chung chui pawh hi. An awm tha lo riau mai a. Kulikawnah tun chuanin an awm tawh an tia. Vaivakawn kan hnaih thla ta a. Heng lai te chu vaivakawn a nih ria vek a ni tawh a. Kan vei lam thlang lamah khuan vaivakawn field a awm a ni. Ding lam hi Bungkawn peng Vaivakawn chu Bung ahh bazar Bungkawn kawng kha a ni a an chho a tihian kan ding lam chungah khian Vaivakawn biakin Presbyterian biakin kha a awm a umm Vaivakawn an thleng thla a kawng peng engzat nge awm. Kawng peng panga bawr vel lai chu phir a lai hi a lun ve em em mai a ni. Umm a thlang berah ding lam berah hian kan chhuk tlang a motor a tlem thla tial tial dawn a ni veng hmawr thla tial tial dawn a. Ding lam saw aw vei lam saw Zotlang road a ni a chuan helam hi ahh University road Ramrikawn road Ramrikawn atang khuanin ahh Tanhril ah te M Z U ah te ahh. Hetah score tui chhun lamah te central zel lamah te ka en ve leh a ahh zohnuai bawr vel kan thleng thla chu ni mai a chuan hetah. Lai kan hma lawkah khuan zo hnuai peng a awm a hei kawng chhak lamah charti mau tih vel tum thut mai helai rangva inhungna hi Zotlang biak in hmun tho a ni a min thin nasa deuh a min thin kha a ni a kohhran in an lei tawh a an ruahman chho mek a ni ngial nghet zawk a din turin helai kawng chho an han zau vel kha chu lungrem hi kawng ko pang lungrem hi ah an that hmel hlawm khawp a tlo tak tur a ngaih te kan nia hei helai pawh hi zau sawt tawh kha a ni a tunah kha chuan pel hlei thei lo kha a ni a bus te nena motor te an kal rual thin kha chuan helai kawih te pawh hian truck lian te kha a bag lian vel kha a ni a tunah chuanin zau nuam tawh khawp mai chhangur kawn kan thleng phei a helai chhangur kawn kan tihna chhan hi holy cross a niin ka hria a hria sual loh chuan umm chhangur kawn kan pal tlang phei anga hetah zo nuam road ah kan kal dawn a ni pang phei zel dawn a ni a hma lamah sawn vei lamah government complex road a peng thla ang a hei ui tlanna lamah hian maw aw government complex road a peng a chhak ami khi Luamual veng thlang Presbyterian biakin a ni helai hi chuan chhak piah lawk atang sawn Zonuam ramri chu ni mai dawn a heng lai hi chu Luamual veng thlang Chhangur kawn an tih khan a la huam phei a helaiah chuan motor tlan pawh tawh zauh zauh tham bak a ni ta vak lo e. Helai hi M_Z_U road thui ber. Ti mai ila ahh a kawng upa ber kha a nia helai Zonuam Zonuam road chho ah hi M_Z_U road ah chuan Zohnuaiah te shortcut an awm tawh a tin motor te tan phei chuan khitah Luangmual lamah te han tlan chhoh pawp na te an awm tawh a chuvang chuan helai road hi chu bus te tih vel loh hi chuanin umm a veng chhunga mi te bak hi chu an tlan lutuk ngai tawh lo ta chawlh a chin thlang lam tlan thlang tur pawhin motor te phei chu a kawng a kual em avang hian tlawh tur bik nei lo chuanin an tlan vak tawh lo ta a ni. Ang lai hi zo nuam bawr vel a ni chho ta a ni. He thing ti luang a rawn tawlh thla a ni zawng tah nge ni eng nge va hlauhawm em kha chu. Zan lamah te ruah hi sur vak thin a kha khan lei te a lo hmin a kawng te kawng ko pang te an min a khan hetiang khanin la awm em em a ni tunlai chu fimkhur a ngai. Zonuam bus stand an thleng chho tep a helai kawi mai khi a ni ta a tin an bazar pawh a awm nghal a an kawng pawimawh ve ber a ni. Luangmual uaime hall kha hemi kan ding lam chhak deuhah khian a awm a chungte pawh chuan la ring ve deuh vek maithei a telecom office an vei lamah khan a awm a a kawng kual lai lamah hian chuan kan tlan tlang a a tlan pawh an tlan rei deuh hlek a ni. Helai chu hmanlai deuh tawh atanga sakawr tui chhun thleng tur te kan hrilh thleng tur te a bus a tlan vang vang na kha a ni a rei kawng rei ber kha a ni reng a kan chhak tlang hi umm M L A ho ina ram an thehna. Tin motor thlanmual awmna bawr vel kha a ni a kan tuna kan tlan mekna ding lam tlang ah hianin remna run kan tih thin mnf lo chhuah a an awm tirhna kha a ni a tin motor te thlan. Thlan an dah na pawh kha a awm a ni chutah chuan outpost Zonuam outpost a ni a government complex kha a peng thla bawk a khalai khan ah hian sikul te pawh helai hian nuam tak a awm a exer la te pawh. Tunlai chuan exer lak a nuam phian ang motor va ang reng tawh a aw faith academy school kan tih fo kha helai hi a ni a c c peng kan tih thin Chawngchhunga high school peng kan tih thin kha sawlai lawk ah sawn a awm a tin sawlai ah mai sawn sawlai kawng peng chho saw saw sawn Luangmual a pawh a tih lai hian. Ding lamah khian Luangmual a pawh chho a, hetah kan chhuk tlakin Luangmual biak in a pawh a ni. Helai kawi tak hi C C peng chu nia vei lam vai kawmna ah khan chuan peng thla Youth Hostel tih te maw hetah Luangmual West kohhran te pawh kha laiah khan an biak in pawh kha laiah khan a awm a ni. Helai hi Luangmual West bawr vel a ni a, Luangmual West area, Luangmual Bial School kan chhak lamah khian a awm a, gas Zothan gas kha a ni hi Zothan gas a awm a. Genesis Enterprise kan tia damdawi thil vel a hmanrua vel zuar tute a mai ang khalai khanin khalai vei lamah khanin khulai lawk pawn an in a awm a ni umm helaiah hianin tlan thla char char a hma deuhah a inkhawm dawnin helai in bulah hian helai inchung sen bulah hian ui lian deuh a lo awm a min um hrep mai ang helai thlak hi hlau khawp mai kal lam leh haw lam kha Luangmual West biakina kan inkhawm pavalai in mi tah khan kal lam leh haw lam kha min um tlat mai a ui a lian ang reng sia ka hlau ang reng khawp mai. Helai hi dam thin khawp a thlasik ah chuan chawlhhmun kawn kan thleng thla tep a umm exer lak a nuam tawh a ni helai vel hi chu zingah te laiah te pawh hian awm ve nual thin tawh mai heng lai hi in sa mek te an awm a in rawra chu te an awm a ahh a la nel nghet dawn a ni a la pui dawn a ni chawlhhmun kawn kan thleng phei a umm helai hi chawlhhmun kawn chu a ni a bazar tlem te. Dawr lian tlem a zawng a awm ve a helai vel hi an siam mek a ni hi ahh kawng kawr kawr an siam mek a ni tih mai ang umm hei hi m z u road thla zel kha a ni a. Tichuanin khutah khuan a main road chu a chhuk thla zel a hetah hian kan in pan nan chuan helai hi hnai a shortcut ah khanin leihlawn chho ah khan tlan chho pup a helai gate lo lang khi pi zo p m zo hming thangi te pu tony a te biakin phei neuh neuh awm a office te u p c biakin te an chhak tlang hianin home guard boss ber thin pu sawma malsawmliana an tih kha a awm a ni chawlhhmun hall he presbyterian biakin te saw lai aw basketball court te ahh school te alo awm a vei lamah peng phei anga tichuan kan inchuh kan thleng ta a ni tikhan thleng leh ta Aizawl kan fang hnem hle mai vawiin chu tlan ve tang tang tham a awm a ni tikhan kan thleng ta a ni.